thingtlang hmun pakhat mi tena an tlaw pawh lutuk lo hmuna hian police ranger ho hian patrolling an neia police officer pakhat chuan a hmaa container chu a chhunga engthil nge omtia an hong chu ui a hi lo omin se chu lo tuma ma se hruia lo in hlin tlata wang chuan ui chuan a se thei lo hlo maya van nei takani chuti rual chuan an hlin a hrui chu a chat lek lek to ni ti chu aron lang theia he thon thuwa achang tu pa ber ni la chu ron langa a pistol ken chu ui a lampang hoi zong chuan alo lek me ka ma se sahu suala nei deuh nge ni a pistol ken lai chu a met per thei reng reng lo maya chuti nak lai in van sanga muthlok mek chuan amit chu la in an en leria ui thlun na hrui chu aron chata police officer an how to pa chu aron zuan tamaya rang taka ui chu rong kap hlum ngal tur chuan ni la chuan tia ma se ni la chuan ui kap hlum turin ui sen na chu ani theimep lovani ni la chuan an pu se tum mek ui chu an thlun na hrui chat to chuan po son chu lo tuma hetiam boi lai hian an hnung lampanga police officer pakhat ni la best friend ni bok jona chuan chu ui chu arong kap hluma ni la chuan rang takin radio tang chuan an station lampang chu a be pop ngala an how to pa uina se thu le medical mamo thu chu awarila chuti rolin an how to pa chuan a that thu le medical ron tirangai lo thu chu alo soi ve thunga an how to pa chuan medical ko ni chuan office lama paper work kan nga le mai tur thu chu ron soi chukin chu adu lo thu anaw te chu hrila station an thlen nu chuan motora tanga chuk ta mai lo chuan an how to pa chuan ni la chu a kom ria ni la fa pa hi a bo me ka chumi wang chuan a hnalama po a ril ru a pe thei meu lovani an pu po hian a thil ton me ka wang chuan a hnalama po a ngong ani ti chu a hrethiama ni la po chuan hemi wang hian an pu chuan a hna tangin a chon ti ri chu a ring dewa ma se an pu chuan ni la chu a lo hrethiam hle maya ha dama du ni chuan cholpo adu ni chuan ala theyang ti chuan a hrila station chung lama chuan police officer pakhat hian an how to pa hliam chu alo en kol saka heti la hian police officer pa fanu chu ron lutin a hliam ron hmu chuan ui a hri chu a kai me ang ti hlavin damdoi in lama kal tur chuan atia ma se pa hi mi se helle mi lul tak mai nia a fanu thil soi po chu thil tha le ti om takani lain a fanu thil soi chu a zom du lem lova tlai khat chu a thian pa jona hian ni la chu an in lama hian a thla a kong laka chuan jona chuan ti hlim tumin fiam thu te chun thowa ma se ni la thin lunga chuan a thok thei meu lovani lungai nana satak mai chuan ni la chu atuama a thei to pin in thin har tum ma se a har san na chu a paltlang thei meu lovani jona chuan ni la bula chuan har sat na anei ni chuan rang taka betur chuan atia ni la po chu a thian pa tong kam tha chuan ati lom hle maya chuti rolin a har san na chuan tuman an pui thei chu a in ring lovani ina vathlen chuan an nu chu thutlenga hian alo muwa an fapa a bawa wangin nun mu mal chu an nei thei meu lova an nu la chuan zute inin in chung chu a pel meu lova an fapa thalak chu en dunin an lungai na chu a zual thin hle maya em tik ni ai mo chuan alo le chu an la bei safe anani an nun ram ngoi lutuk ta chu a zia pha takin ti in mundanga chuan in son te chu an ril ruk duna atuk le lama chuan ni la chu dil mun pakhata hiang kalin a fapatne na alo pek to asana te chu rom phorin hun kal to te chu angai tu le ta a fapa chu aron le to don lawani ti chu ngai tu chuakin a fapa sana chu ti la chuan a peya in ka hlum tum chuan a pistol chu phorin a hroka chuan a in tina chutiama nunna laka tum lai tak chuan dila chuan me cha out thom hi hre in me che pakhat hi dila chuan alo tal boina samaya manmo tak chuan omna lama chuan tlan thla in vaw kama chuan azuk nuk chuaka chu me che chu alama chuan an koi hera ma se mi hring pa ngai alo ni to tlat lo virus che khat chuan ataksa chu lo hne to in zombie kan tianga khan alo chang towa ni la chuan ka mai chun tuma ma se pistola chuan
amu chu alo om lova abula lung chu la in chu nu chu voi engemaw zat me chu thu in athi zui ta ni zombie dang pahnih chuan awmna lampang chu chakzet me hian an ron pana nila chu an in lampang pan chuan atlan zui ngala anin chunga chuan nutin station lampang chu biak pon tuma ma set lang thei tlat lo chuta a pistol mu chun zonga chu po chu alo la ruak zui zombie pahnih te chuan a awmna in chu ron thleng ngalin pakhat zawk chu leia thil ke hriam chuan ati hlum ngala pakhat nen chuan anin chei buai dun viau maya hrui chu la in chumi hmang chuan chu zombie po chu ati hlum le ta ni nila chuan anupui chu rang tak chun vakai thoin anila chu zui in na satawang chuan alo chaw hle maya thil thleng a hriat ve lo wang chuan a pasalin chu tiang kai tho tamai po chu mak alo ti hle maya nila chuan anupui chu kar omna lama chuan kai chuakin manhmo takin chulai hmun atang chuan an tlan chuak zui ta ni an khuwa chuan eng thil muni taka thlen thu le hmun him lam an pana ngei thu chu an nu chu hrila mihring te chuan vera sikhat kain chumi wang chuan mihring te chuan nasa takin tharum thona an thlen thu chu an nu chu hrila chung zombie ho chuan pa ka mihring lo chun te po chu lo bein an lo se a mun him tak taka to lawani ti hria in an che nei lama chuan supply la turin an let dun le a radio chuan an station lampang chu biak po chuan tum le a ma se signal chu ala chiang thei tlat lo ma se chu ti chung chuan message chu an hu che rama a thian pa jona chuan chu message chu chiang lo ruai chuan lo hria in dil lama thu chu alo hria a chumi wang chuan dil lama chung kal chu tuma nila te nu pa po chuan an in chu manhmo tak chun an chhuwa sana ma se rei tak pon tlan ma chuan an petrol chu an tlan zo tatlat mai nila chuan anupui ebi chu motor chunga lo tlat tura ti in ama chu petrol pump nai bera petrol zong tur chuan ache chuaka petrol pump hun pakhat chu wa thlengin dor chunga chuan petrol dana tur burok pati hiala a dor chunga po chuan mihring tu ma chu mu tur an to lawa nila chuan an zawai me chuan zombie a chuan changin khoi hmunai mo uncle bo ni chu ring dawa jona chu thim to hnu chuan dil na hmuna chuan azuk thlenga nilan alo ti hlum zombie kha azuk muwa chute burruaka petrol a thun lai chuan petrol pama thok zombie a chang to hi ron lang thotin nila chu arun beya nila chuan petrol chuan chu pa chu alo hal ala manhmo tak chuan anupui na lama chuan an let le ngal thoya petrol tam jok la turin gas station lama chuan an let dun le a an nu hne na chuan an mamo tur angte dor chunga chuan la tura ti in an nu po chu dor chung lama chuan kal ngala jona chuan a thian pa nila chu ala zong zela an in lama chuan vakalin an ina chuan tu man to lo ti hriat tak hian alo thim thrak maya nila te nu pa po chuan an duang thil te an lak nu chuan chulai hmun atang chuan an in khal chuak dun le ta ni nila chuan police ho tu pa te ina chuan vakala thil dan te chu va hril fi a apuina wangen chu aril ruk dewa an kong khar pui chu alo in kal lo wang chuan nila chu in chung lama chu na luta an ho tu pa chu an out thina ma se chan na engma a tlat lo chau kalama avalu le chuan an ho tu pa nu pui chuan sa hi alo chana alamaron hoi chuan ani po chu zombie a chuan alo chang towa tingai na dang to hek lo le an ho tu pa nu pui nen chuan anin sual boi dum ta ni nila chuan drawar chunga pistol chula in lo thei lo na wangin an ho tu pa nu pui chu akap hluma an ho tu pa fanu chuan silai pok thom chu lo hre in nila be tum chuan arun tlana nila nen chuan engmo chen chu anin chei boya nila chuan ka le chuan tuma ma sen pui chung kap lo tur chuna lo tia chuti lai tak chuan an ho tu pa zombie chang to chuan nila churan zona anu pui chuan apasal chu pui ngai ni ti hre in pistol chuan apasal lo be boi mek tu chu ka chun tuma ma se an ho tu pa fanu chuan embi chu ron be boin pon lama chuan anin chuak tu na nila chuan a thei top chu chu in
an ho tu pa chu a the sona pistol chu la in an ho tu pa chu a kap hlum ta ni ni la chuan anu pui chun zong kuala ma se mu tur an om to lovani ni la chu anu pui zong tur chuan thim zinga chuan a che chuaka van doi thlak deuh mai in ko panga hian che surin alum thla a alu chu ala to zui hun kal to flashback chu ron langin ni la fapa bena chu in atang chu na tlan chuaka ni la chuan a fapa chu a zui nga la ram hnoi thing hmuna chuan bena chu tlan zelin apa hne na chuan zui to lo tur chu na tia ni la chu kham sang tak ko hmora hian awa chuang chuaka a hma lok khan a hma a omnia hriat lain a hnung lampanga chuan a fapa chu lo om reng maya a fapa bena chuan vera chu lo kain apa chu kham ko sang taka chuan nam thla in ni la chu arun har chuak lol maya chuti lai chuan jingkua po chu alo var towa man mo takin an motor dana lama chuan akal ngal thuaya anu pui po chu an motor bula chun lo omin a tho chu a vek huai maya ma se nu pui mbi in alamarun hoi chuan ani po chu zombie a chuan alo chang towa ni la chu man mo tak chuan chulai hmun atang chuan a in khal chuaka anu pui chu nung lama chuan phur betin ada thunga station lama chuan Jona le midang te chuan engthil ma chu an lo la hreve lova Jona chuan a thopui nu hne na chuan ni la chanchin a hret na yam ti chun zota ani po chuan engma hriat lo thu chu a lo hril ve a heti lai hian ni la chuan radio tang chuan Jona te chu rombiak tlang chu tuma line chu atlang hlo mai Jona chuan rang tak chuan lo be ngalin thil zia chu a lo zota ma se line chu ala chiang tak tak theilo signal thazok mu in be sein ni la chuan ulfpas tower lama kalatum thu chu a radio tang chuan aron soya Jona chuan kal lo turin aron tia ma se ni la chuan a thian pa thil soi chu a hre thei to tlat lo a tower soi na mun awa thlen chuan police officer pakhat hi zombie a chuan lo changin chupa nen chuan anin bei boya chupa chu asilai ken lai chuan a kap hluma chulai hmuna radio om chula in arang lama puinan ma mo thu chu soya an khopum mai chu virus wanga an boi thu chu soin anu pui po chuan chung virus chu akai thu le puina arang laman ma mo thu chu a soinon lea chu tawar tang chuan chuk le in Jona abiak theina tur hmun signal that na tur hmun chu a zong lea a topa chuan a thian pa Jona nen chuan tluang tak chuan anin be thei ta hlau maya an dit mun te chu hrilin Jona chuan an in lama lova phei tur le arang lama an pui tur thu chu alo hrila an in an thlen ma chuan a tho pui police te chu an lo thleng to ni ti hriat takin police motor te chu kota chuan alo oma ni la chuan anu pui chuan a ti nat mei lo nan ti in net tak chuan a kut chu phuar be saka anin chung tang chuan a tho pui police te chu ron chuakin an ni po chuan virus chu an lo kai to ti hriat takin zombie a chuan an lo chang towa chung zinga chuan a thian thatak mai Jona po chu a lo tel ve a thian pa nu na chu a chan thei to don chuang lo nia in hre in ka chu tuma ma se ani na dik taka chuan a tua te ma chu zombie a chuan an chang reng lova ama mu dan dik lo wang mai zo ka lo ni chung virus hileng te chu a tak taka ni lovin ni la ngai tua na mai a lo ni ya Jona chuan a thian pa ni la chu silai da tur chu na tia ma se rong ka tum ta ka chuan a rong ka ma in Jona chuan a thian pa ni la chu kap ta ni chuti tluk nu chuan motor dar thalanga chuan a hlim thla churun langin ama le ma po chu zombie a chuan alo chang to ni chuan a in hmuwa hebi po chuan a pasal chu lo thlamuanin thileng kim mai chu a that le vek tur thu chu lo hrilin alo hnem mol maya hun kal to flashback churun lang le in pak lama zombie ho om noi dia awa mu te po kha mi infim satlia mai an lo nia an ho tu pa te chung kwa zombie mo tia a tha tak te po kha zombie ni lovin mi pa ngai vek an lo nia dilatanga mi chan chuate petrol pama na thoka tha te po kha an zawai main mi pa ngai vek an nia ma se nilamit muwa chuan an zawai mai chuan virus kai le mi hlabom takan nia bena boni kha flashback a chun run lang le in apa le bena chu lo in umin
bena chuan zui to lo tur chuan alo tia bena bek chu in chu in an lo in pota bena chuan lung chu rap sualin ko sang takatang chuan atla a ni la chu mang ang le hre om ti tak chuan a au chiam maya man mo tak chuan a fa patlak na hmuna chuan a juk tlan thla a ma se a fa pa bena chu a mu zo ta reng lo maya a kor chau ti lo chu ni la chuan a fa pa chuan zong thina a mu thei reng lova ma se ni na dik taka chuan bena chu a bul maya chuan lo mu in thi sen te chu a ka tang chuan a ron chuak bor maya reilawa a thi zui ta ni khatia fa pa ko sang taka atlak rual khan ni la hian ril ru lama harsat na lian tak tokin chumi wang chuan thilmak pui alo hmuta thin ani mela mi khongai thlak takani